An fanu bo an hmu le theihna an kum sawm hnih leh pahnih chhung zet mai chu an zawng char char tawh a an tawngtai ni tin bawk vanei thlak takin a tawpa chuan an fanu chu an zawn hmuh thu Mr Peter te nupa chuan an hret a an va lawm kher em. Chuti lai mek chuan baker chhung ko ina chuan thil ten awm tak lo thleng ve mekin emi chuan a pasal hual leh a u nau nu beli te khuma an lo in muah lai vel chu ava hmuta thut mai a thina rim ker mai eng thil nge in ti a ti le vom chu a rual zui ngal I hmu vek tawh hi thudik chu beli chia hi ka hmangai chuani baka baker chhung ko fanu dik tak zawk ani tlat mai Kevin chuan zam lo zet hian a lo chhang anu le pa te lo lutin emi chu an fanu dik tak a lo ni lo thu le beli zawk chu an fanu ani ti an hriat chhuah thu chu an lo sawi ve ta tlat mai Chutiang a lo ni taka chuan Kevin an ena in nei tur an nihna pawh chu beli zawk chuan a luah lan a lo ngai ta emi chu a thawng hle a DNA test report te pawh chu lo en vatin an lo sawi dik chiah si kan fanu ini si lo chuan heta pawh hian I awm ve rengna chan tur a awm tawh lo insiam la min chhuah san rawh nusui chuan a lo la ti zui ni bel hian I awm ve reng chuan nuam pawh a ti lovang baka inu le pa dik tak te pawh kan zawn hmuh sak ve tawh tho chi a an lo thleng tep tawh in ka ring pa beka chuan a lo ti bawk min va hne tu awm em em vele a tha lawm ka chhuak ang tiin emi pawh chu a insiam zui a chhuah dawn chuan pa beka chuan I ei tur chhia hlaw ten an siam sak che kha keng chhuak tel ro aw a lo ti Tyson County a inu le pa te an re thei viau ni in an sawi a heng ei tur te pawh hi ei le zen zen tawm si lova I hawn dawn nia belin a lo tih ve taka chuan a kut chu lo thin thlak sak makin I va zam lo ve aw lawm hle zawk turin ia sin nusui na lo tih hluai pawh chuan a ngai thla duh lova nupui nei lo u nau mipa panga ngot mai le pi hrisel lo deuh mai enkawr tur ten an lo hmuak dawn che ani kha tiin nusui chuan a lo nawr chhuak zui le ngat bawk emi lo hruai tu chuan truck nen kawng laia an in sut palavangin an car chu a chhiat dai thu le van chu a lo haw chawp tawp thu chu a rawn sawi a an re thei awm hle mai a thing bawk si nusui te chuan an lo ti hman hmuh nangmah enkawr tu te tan thil pek inu le pa te min lo ken tira tiin polythene le bag tial chu driver chuan a lo chawi chhuak tuang tuang a hetiang hi kan duh lo thing tlang thil lutuk hi kan mamawh lo ve labo vat rawh kan kawt in ti bal mai mai ani an lo ti kher ani chuan pemia su la dai rawh emi in a lo tih chuan fel takin va awm la mi lo ngai tuah reng reng suang che pa beka chuan a lo ti ve bawk a driver pawh chuan baker chhung kwa te awm dan chu maka ti hle an thil pek tur te chu hmuh sila chuan an lawm dawn te reng nen thil hlu tak tak te an ni hlawm si a re thei deuh ni tura khan an ngai nge tlat bawk si emi a lo kal le pawh in cheng khat ma pek a ngai lo a lo awm nuam sa tawh lutuka kha kha tawk tiin an in hrilh zui nasa mai Beise lo takin emi nu le pa te chu zin tonga an lo awm daih tawh chu lo ni in an chhung kwa chuan emi chu an lo ngak thap a a ril atram tawh an ren awang chuan an restaurant a private room a thil tui tak tak nen an lo hmuak ani na thawk te pawh chuan hlim takin emi chu an lo lawm a ava thlen chuan a chhung te chu an lo ding ngal thap kan u nau nu ngei chu ani hi kan hmel siar siar a lawm a put a cute lutuk tiin a bianga te chuan an lo piai sak nok nok a thenin in ti hlau ange aw min hmuh voi khat na ve tho ani kha an lo ti bawk nu ber chuan lo kwa in ngun deuh hian a lo thlek a chaw lutuk ange thut tir ve phut ro u pa Peter an a lo ti taka chuan thutna lama chuan an kai phei ta a an u nau zinga u pa ber chu Hugo ani in nau mipa vek pali ngot mai ala nei bawk lek chhung kwa chu khawpuia mi hausa ber chhung kwa nia an sawi te chu a chhung te an lo ni reng ti a han hria chu emi pawh chuan makati in a lawm hle a chhung te khan mi re thei deuh ni khan an sawi si a an hri sual chiang ve khawpin a lang
an duat bawk si nen nuam a ti hle a baker chhungkua chu a ngai tawh lo hle mahse a rel duh chuang me alova an enkawl that thu a sawi tlat thung an pian hlimah thlak thleng an lo ni a hospital a kang zui bawk si nen record mumal pakhat ma an lo nei tawh lova beli pawh chu chhungkaw dang daiin an fa angin an lo enkawl ve ta tho a lo ni restroom lampana a kal lai chuan baker chhungkua te nen khan an in tawk hlawl mai enge hetah hian i tih tiin nusui chuan a lo bek ngal rawngawta in nei chungchang sawi ho tura chu restaurant a kal chu an lo ni a emi chuan tih buai a duh awangin a lo chang reng ani te chu an ring a lo ni min kalsan wangwang tawraw ka duh ngai lo chia ka duh chuang bawk hek lawang che ka nei che chu lo in be sei du su Gavina chuan a lo ti kher bawk lungai su enga tan ma ka ti lo che emi chuan a lo ti ve ta baker chhungkua ten an hnawt chhuak che a Gavin han a duh bawk si lo che a i ril ruahna ni kha nang ang mi re thei lutuk te chuan engtin nge emaw Gavin te chu i nei thei reng ang ni belin a lo ti hnuwa pawh helai hmuna tam tala kan ina kan ko hole che i be se ani maw a thleng ngai lowang nusui chuan a lo ti ve le sham min hre thiam ula in chapo tawh ma ni hi hetah hian ka chung te nen chu hlui kan kil ho ve mek ani emi in a lo ti pawhin an lo nui zat hle a an oi thlawt lo ani ber pabe ka chuan cheng sang khat hi ka pe chenga lala kalbo nal na lang che a lo ti chuan kha chau khamoi nei in tla cheta em ni emi in a lo ti ve ngat nusui thin rim lutuk chuan poisa chuan lo vomin beli chuan a lo chhar khawm thunga a tam lo ti te chu kan hria lawm mahse in chhungkaw thla khat man chu a dai thawang cheu a lo ti deuh kher a du lo chuan la top su se tuna tang chuan engmah inzawmna kan nei tawh lowang wheelchair min thidawn mala min lo ti buai tawh suang che nusu in a lo ti chuan engtika emaw in la in chhir khawpang emi in a lo ti ve thung driver bawk kha lo kal le in emi chu lek chhungkaw fanu ani thu chu a rawn sawi ta a an fanu tha taka an lo enkawl sak awangin milian khat poisa baka thil hlu tak tak zingtawna in lian tak mai chen chuan lek chhungkua te chuan pek an tum thu te a lo hrilh bawk mi re thei tak na thaw pawh nei mumal lo an ni kha kan hre ve reng a lawm lem chang mai an ni tiin engah mah chuan an lo ngai tlat lo mai emi pawh chuan a poilo top chu pu pawh an phu lo reng ani a lo ti ve hmak dawt an sawi lo ani ti finfiah nan hrim driver chuan poisa te chu an hmaah chuan a bun zui ve tang ata a chhungah chuan milian zaman in lehkha te pawh kha a lo awm tak tak mai le chuti laiin sian chena chuan an chetla chu inchung lama tang chuan a lo thlir ve renga school khat chhuak niin emi chu a hmu lo na a rei tawh hle na in ala hei bik mia lo nusui te chuan chung poisa le in lehkha te pawh chu a lem vek ani chu an la ring hram thowa in soifiah tum chuan awmzia a nei lo tih hria in emi te pawh chuan ning tak chuan an kalsan tawp a chhung te chuan baker company te chu lawm thu sawi nan pui leta invest an dua lo ni a papi tera chu vakhawl tirin le group ten thawhpui an tum thu chu an va hrilh ngal an lo phur khawp mai project la chu billion chuang man hu lai ani bawk si beli chu an lucky star ang hial te chuan an ngai tawh an fanu a nei chuan Kevin a pawh chuan an hosak na zar chu a zo pui ve thei dawn ti a hriat awangin beli nei thuai chu a lo duh ve bawk lek chhungkaw in chu a lianin a lo mawi ro pui khawp mai chiahlo tam tak chuan banner kengin an lo hmuak a in leh a vel te pawh chu an lo chei mawi hle bawk a room tur pawh pink ngat chuan lo chei sakin princess room ang chi a mawi leh nal ani thil pek hrang hrang man to tak tak te pawh chu a lo tlar dul mai a kumtin a birthday piangin an vai chuan thil pek an pe chiah thin a lo ni an zawn hmuh vat lo awang te khan pawh an tih thu te an sawi bawk a ngaidam te an han dil le ri thin emi erawh chuan demna pakhat ma a nei lo thung a lo hawlawm nan tiin a pa te chuan million nga an lo pe a du a hmang tur chuan an hrilh nghe
a u nau dang te pawh chuan an lo pek bel sup bawk a ho sangal khawp mai a lawm bawk si chu a lung te hial a che zawk a lawm bawk si chu a lung pawh a che hial zawk ani Hugo, Jason, Chet, Sam leh Ken te chuan an u nau nu chu lian chhuah pui theuh an duh bawk si a an tuina leh nuam ti zawnga in ang hlawm bawk si lo company lama kal phawt mai chu emi chuan a thlang hmasa bera midang ho chu ni danga a chui chhuak ve hlawmang Hugo nen chuan contract sign turin an in zui chhuaka ti tur poimo awm thut awangin company lama chuan Hugo chu a let le angaya chumi hlan chuan secretary nena an client chu lo humai tur chuan a cha ami hmuh tur te chu baker chhungkwa te kha an ni reng ti emi chuan a hремia lo ani a chung te chuan contract sign pui an tum ti pawh an hrilh lo bawk an thian te pawh chuan baker chhungkwa te chu le group te nena an thawk ho dawn ti an lo hriat awang khan an tlawm hlum hle a an awt hle bawk an pia deuha emi te lo lut tur chu hmuh in an mahni zuya chuan an pu a an va an khum le ta hrep mai a kawr hak te chu a haw chawp ani an rin thu te nen an chhungkwa an ri thei phei chuan chu lova sum khawhral mai lo tur te chuan an lo zilh vel Billion project te chu an soi kai ta ka chuan chungmi te chu Hugo an contract assign pui tur te chu an ni ti an hre thiam ta a given ala chuan emi in cheina lai alo mungai bawk si lo nen chutianga nal taka a in chei hmu ta ka chuan chelo alo ti ta riau mai secretary te chu ami pakop poisa anei theina tur mi ni in an lo ngai mak bawk chung ho laka chuan secretary po chu alung oi lo to hle nangni ho hian keile ka chung te hi minsa pa lo viau ani chuan le group nen hian in thok dun ngai mi alowang billionaire po in ni thei don lo ti na ni chu emi chuan lo ti zo ta ka phe chuan bente an lo tum tamaya emi la chuan alo nam son dora lek chung ko fanu bo an hmu le tak chu emi ni thu secretary in alo hril nu po chuan an oi thei thlot lo Rilrulam doctor hmumai tur te chuan lo hrilh velin poisa tlem a zawng peka nawh bo le chu an tum ta a signing ceremony chu a tih buai zel an hlau ani mahse emi chuan kamamo lo ti in hall lama chuan a lu san ta daya media le sumdawng mi te pawh chu chulai hmuna chuan lo awm thap to in program tran angai to box si awang chuan Hugo a alo le let box si lo nen le group io turin emi chu do sana chuan alo chuang chhuak ta a baker chhungkwa te ngai dan chu ani lo chiang kher mai lo chuk vat ro iza pui om e mai an lo ti supa mahse le group contract file chu emi chuan alo lek chhuak ve ta tlat mai si a lemaniang ti don se an official seal po alo om ve thlap box si a an hmu lai ngei chuan emi chuan chu contract file chu a pot thler ta vek mai ka soi to kha le group te hian kan thaw pui don lo cheu atinon le sak bok no sui te thinjim lu tuk chu an in sum thei to lo stage a chuan rinlon chhovin emi chu a beng thlutop maya ala rek zui secretary chuan chel alo tum po in enga ma lo ngai si lo Hugo te an ron thleng ta hlau maya no sui chu alo beng shepa emi chu a kai tho ngal Hugo le zilpo chu tunge ni po an lo hre chuang lo hetiang hian emni in lo en gol thina ati chuan ilong boy ve na tur a om lo tunge ni a bial pa tharmo te an lo ti khum vel hetiang mi hi in ni chuan le group nen hian kan thok ho lo to pang Hugo chuan alo ti ta a ehe nangma hi mo Mr. Le ka chu kan lo mak ring to che sin thilsha swal pala omani emi nen hian enge in lei chin na in nei renga ti in an lo zot ngal engma in lei chin na kan nei lo ti in emi zok chuan alo chang wat ama zok hian buaina alo siamani ti in emi chu an lo heka an mahni zok hian alom min ti buai masa secretary khan alo ti ve thung Hugo chuan ngai dam dil ngal ro u alo ti ta si chu po emi hne na chuan ala ti zui a teu lo e mai ani lakai hian ngai dam dil na chan tur pakhat ma ka nei love an lo ti tlat mai
ani hnu in tla che thwai dawn ani chu kamit ngei hian in khawih lai kha ka hmu chu ani Hugo ana lo tih taka chuan anupui chu pa Peter chuan a beng her soka ngaidam chu dil ngal mai tur chuan lo hril nusui chuan a hre kher maya a pasal a hlau bawk si contract an sign lo a duh bik si lo an tlak chhiat vek pawh chu a hlau tho bawk si nen a ril ru a buai te hle chuta beli chuan hemi zawk hian contract paper te kha a pot thler veka kanu hi a lung oi ta bik lo ani kha a awm ve ring a lawm le tiin anu chu a lo tran ve ta ni ani hian le group io tu nia in soin min bu matum ani in company za omna hum hiam sak cheu ka tum wang zo ka ni tiin nu sui po chu a lo in soi thiam le zut kan enkol selian ni kha engtin nge hetiang hian min ru le thei jok le an lo ti chuan nangni hian min enkol lo kapi in alo min enkol selian emi chuan a lo ti ve tlat mai Hugo nen chuan una wan ni ti te an han sha ta ka chuan CEO angin lem an lo chang mai mai ani chu an ring ta a chuak vat tur te chuan an lo hril le dai to midang te po chuan lem changa chuan an lo ngai ve tho boka ngai dam dil tur te chuan an lo phut ma se an ma ni betu Mr Koksa Khan Aron Kola le group te ne na tho ho an tum na chu cancel ani tak thu a lo hril eng ang po in ngai dam chu til le ma se emi te u naw chuan an kal san ta maka an ma ni chu le group nei tu te an ni chu an na ring thei chuang lo boina an siama wang zo khan le group te chu an lung oi lowanga contract chu an lo cancel de ni chu an ring tlat tho emi chu an ho zwal hle a le group CEO chu mai chan nge ya wa hmu a thil pek lu tak tak nen ngai dam dila pator that le chu an tum ta ni le group CEO tlon nan ti in lilam na hmuna an thil lilam te chu tlan tumin baker chungkwa te chu an liam zui ta a chulai hmuna emi alo ve chu makan ti hle chu mai ba ka akor hak chu designer lar tak ku chuak ni in bilian kha chuang man dai mai ani tlat alemani chu an ring phota bakal na in helai mun hi iom ve na tur ani lo bilian chuang man vek an lilam do na sin ti in an mu sit hle kalson mai te u ka be pe lo chewanya alo ti ve thunga an chan don chuan Hugo le chen te te an lo luta adu du chang turin emi chu an lo hril lemziak moi tak mai chu million na chuangin emi chuan a chang ta a ma se midang te po chuan an du hlom nga nyang chu an lo lan ve zela baker chungkwa te po chuan Hugo tan tlan ngei chu an tum ru hle a million rat ti in emi chuan a lo chang le poisa inei om top si lova isak tam mai mai ani an lo ti vel million sumni pakhat lai in baker chungkwa chuan an le ta a le group ne na an tho dun thei chuan billion chuang manhu project an nei thei don tlata alaman don riawin an hria ni an ma ni bepop tu Mr Koska an va hmu fu a CEO hmon du thu chuan soi ani chuan project cancel ani to awang chuan mu an ngai to lo thu chuan alo chang maka emi wangim ni kan pe chuak dai to lom thinjim to su se an la ti sham in chung kwa hian kha project kha in phulo hoto ro u ati po in nilove hei painting man to tak mai angai dan teu chi kha kan le sin pe kan du ani an la ti shama in she swala niang hetiang hi angai na love alo ti le mak lung oilo zatin Mr John ate chuan hota a chanchin a hril nu chuan a chung te chuan an poisa kha an ui hle an thinjim tun to mai emi wang veka chuan an langai tlat le ngala beidon mai mai ero chu an tum chuang der lo Mr Leka ton lung oi chu an tum le fanani Biber pian cham lom tur chuan emi po nal taka in chein an lom na tur mun lam chu awa thleng pheya baker chungkwa te nen khan in hmu in nangma wangin engkim kan chan vekani kan lo enkol kher kher che kha apoi khop mai hetai lo tel ve ngot na chan chu engpo lo ni sela boina siam ho suang che ti in an vau ngal nangni ne na in biak reng hi ka man ve lo boi lo mai ro
tiin emi in alusan nal mak ti na hlir chuan an khat ani deuh ber lek chung ko fanu lo hawl hlim hlawl a awm thu le ama lo enkol tu ten an dawt vak lo ni anga an sawi thawm te chu kalkhawm te chuan an sawi zui sap sapa baker chhungkua te pawh chuan an beng an tun hru mai emi le secretary te an hmuh dun phei chuan an en liam le mai mai thei tawh lo mi re thei fanu thingtlang re thei venga khosa mai mai ni tur kha kan enkol chi a ila in la engemaw ve zui khanglanga tiin an va tawng khum le sham nangni hi lawm le zapui awm zawk chu mimawl deuh deuh hi ka be rei thei lo mimawl allergic ka neia hemi chuan lo tih let taka chuan nusui chuan ben mai atuma an pa chuan insum ro boruak kan ti chhe le vek palang tiin alo khap hlau zawk kalkhawm te chuan emi chu hmeichhe fing le pian nalh tak mel tha bawk si a in chei dan la a nalh tawk chau hria hoi hawm tak ani bawk si awang chuan lek fanu bawkha ani ngei chu an ringa bakers lam erawh chuan an awilo hle thung kan hno chhuah hnu mipa chhai kuala sum la lut thin ani hi tite chuan an lo sawi chhe bawi bawi a a ban bun te chu lek chhung kawta ani awangin nusui chuan ava thu sak ngal ringot bawk en chiangin a ruk ani te chu an lo ring hial mai security chu kovin ruk ro ni hi man ro u te an lo la ti ta deuh deuh emi chan tu piang te chu a thurual puya chuan ngaiin a in sawi fia ve te la chuan an lo beng thle lawp lawp mai a pi ber lo thleng hne na chuan emi chuan lek chhung ko fanu anga a in sawi thu le an ban bun a ruk thu te buaina thlen tu chu ama ni thu te chu baker chhung kwa te chuan an lo sawi zung zunga an fa anga an lo enkol thin ani thu te thleng chuan sawiin in sawi fel nan chuan man an tum hle a $1 billion project thleng pawh khan an sawi lut kim khawp mai Masia pi ber chuan baker chhungkua te chu alo man tir zawk ta dai mai si a angaina an shelo a pi chuan emi chu alo hra khiau tawh chu lo ni in a pa in a thlalak alo hmuh hman hlawa awan nei ta ni a taka erawh chuan an voi khat in hmuh na ni in ban bun te chu a pi chuan alo bun that tir le a emi pawh in ban bun tho hring mawi deuh mai lo pe ve in a pi erawh chuan thi mawi deuh mai alo pe let ve bawk a pi pian champual chuan piano mawi tak mai na tum saka damdawi in atanga damkawr lo chhuah hlim hlol alo ni chuti lai tak mai chuan ia lakha chulai hmuna chuan alo lut ve nola mahse Mr. Smith an damdawi a ei du lo thu an rawn hrel awang chuan manhmaw deuhin damdawi in lam chu a pan leh ta zawk ani pi ber pian cham lumpui turin lek chhungkua te pawh chu an lo thleng kim ta kalkhawm ho hma ah chuan pi ber chuan emi chu an chhung ko thisen kai ani thu le hun rei tak an zun tawh an hlo tawh alo let le chuan lawm zia te a sawi a baker chhung ko chungah erawh chuan engmah harsat na siam sak a du lo awangin emi chuan an mah ani tawka an buai hle a rin thu in a chhung te chu a khap dai thei te hrama an tum dan chuan Smith chhungkua te nena in neihna chung chang sawi pui thuai chu an dua Masia emi erawh an la hrilh lo thung a rem chang hmasa berah ia la nena in hmuh tir nei chu an tum bawk ani khatia an tum lo taka thil a kal sual taka khan baker chhungkua te pawh chu an rilru a ha hle le grupin an thawpui lo mai baka blacklist te an da ani vai phei chuan an thawpui company tam tak chuan an contract chu an ti tawh panga sangoi zawn pui an nei thei tawh dawn tlak lo te an hriat chian em awangin thin thi a thut mai mai chu an thei tawh hlol lo chet lak dan tur kawng dang an ngai tua le mai chu alo ngai ta pi ber ni ko shelowa pawh chu damdawi ina chuan lo har chhuak ve hlolin ani hian emi hi adwatin a enkol se lian tur ber pawh kha ani hi a chu wang chuan emi pawh hian a ngaina in midang nen chuan an in ang lo hle ni lek chhung ko lamin dua takin an lo enkola an khosa thei hle bawk ani ti te a hriat nu phei chuan pi pawh chu a hlim sawt ni in a lang Dr. Thiam ber ten an enkol chhun zawm tur thu an hrilh chuan Jason na chu doctor alo ni hlo mai a alo en dik ve ngal vat
lunglam thalo enkol vak ngai na po om to lo ani thu le inzai ero chu adu ani phot chuan lotlin na chance a om ve thu thleng chuan a hril fai veka khale chen kha katunu ang tak takin ka enkol che a tu fa po lo ni la ka mangai na che hi adang lam to lawang kalau thiani po in ka share le ss song zum te hi ita vek turani e tin emi chu pi chuan alo shil ngal to pa a chung kwa arila ra zuak te nun dan le du zong te chu a sha chian e mawang le an ngai sak lo zia te asum le ani na aro chawan du thu te chu a sha chiang hle a chu chuan aril ru po atina hle thin lo ni chu tiang sui su ka pi I thale va don alom tin emi chuan alo nema ni e ka thale ni chuan pasal I nei huna kan nal viau tur ani ang tin api chuan alo fiam zuya min ngai huna le min mamo huna piangin min lo kol thin don ya tin emi chuan phone a pe a mutha dam tirin a hosan tari baker chungwa ten yen khan an va in tok le hloi mai engkima amo phur tu le an chikeng tu angte chuan lo phuin an lo an khum le ngal bor bor kut thak te hial chu an tum lai chuan yala ti khan an lo hulawa boina siam lo tura an lo shilta ka chuan baker chungwa te po chuan an kyan san tari emi po in yala chu alo la shewe hle asa dewa wang chuan a kal san thwai nge nge yala chuan lek chung ko fanu chu nupuya nei atum lo hle a apu dam that ve le an in nei thu thlung po chu su tir nge atumani Baber chuan emi adwa sia an sha ta wangin baker chung kwa te chuan emi avalang chen chu an ngai mo hle a aro te le ani na te kha anu chia sak vek mai chuan hlauta hospital danga transfer dei mai te chuan tumta a doctor chuan vabia ma sian ni chuan lo rem ti tlat lo emi ang hian in ngai sak ve lo chu wang chuan atana thaber turin he hospital hi chwa san kan rem ti lovani alo ti ve tlat maya a chwa san ani chuan kar khat bak adam to lo tur thu an lo shil box si wangin bakers ho po chuan an ti lui ngam bik talawa Baber chuan bakers group a chuan share 30% lai mai lo ni hin million za thum man hu lai ani tlat maya chu a lo thlona luan ral tir mai chu an tum ho lova an nu chu tlon lung oya an hminga da tir nei po chu an tum bok ani an valu chuan pi chu a lo mu hi la an kai tho chop an thil ken sak te chu pe in a lo lom lem lo hle Mr. John chuan kanu company hi ken kol ve thei to rengania hadam takin omro akuta engkim da to maila avati hluam hluama emi chuan engkim ati boy so vek thu te chu suin an hek zat zat bok ma se pi ber chuan emi I in no chwa changche khan ani kan chung kwa hiam boina kan to jok ni dem reng su alo ti mak kanu kan thiam lo chu ani nge ya lo ma se lu thlan tur dang kan nei lovani I pension fund kha min man tir mai la share ni rungot po hian om sia anei lo kan company kan tluk chha chuan engma chan kan nei don lovania Mr. John chuan alo ti le a in boina siam chu nangma ni nge in ching fel ro u ka pui don lo che u tun ma in min lo kan ngai lo pui in ngai ve le min lo she chuak ve chawani mo in vai khan ka mu pe lo chu chuakula local le to swang che u ti in pi ber chu athin rim hle lung oi lo deuh chuan an chuak ta a Mr. John chuan an nu chu lo khapin khatia kanu kha ti vak vak chi ani lo aril ro siam fel vek to ni kha ti ngai na om chuang lo alo ti top keima wang ani kapi lung ka ti oi zo ve lo ani hi bele chuan alo ti kwal vela emi phakar wang vek zo ka ni hi nakina ala she thiam ve thawang ti in an lo hnem zung zung kong laka chuan emi te chuan putar pakhat lunglam thalo kong laia lo thureng mai chuan hufua damdoi te pe zung zungin damdoi in lama chuan an hrai ngal chu pa chu yala pu kha alo ni renga alo har chuan enga tinge pona aru kai lo chhuwa le dai thin idin mun I she reng sia ti in yala chuan alo hau nge nge damdoi in a om reng te chuan in om ve lom le kawa khar ve ni kha taka lek chung ko fanu alo ho ti thom ti kha kalo she ve a inin hual na kha she reng la
min hmu turin lo hruai te a pu chuan alo ti dai ka nei du lo ialan alo ti chuan I nei tur ani top mai ani kanin tiam na ni a in thla hrun om lutuk alo ti bur mai a bo chera tuna alo ho ve chia mu po kan lei mu hlei nem engma feelings po kan nei lo eng ang mi zia nge ni po ka shilo ati la in chu tiang mai te chu inin du chop chho ve mai do na lum thivat vatila min du zo kem ni apu chuan alo ti zel si ama chan him tu chu zong chuak tur chuan apu chuan a cha zui bok secretary chuan chui zuin emmi ani ti an she chuak yal chuan va kholin lom thu te ava shila apu chuan ama nge yin wa lom thu soi adu awangin hospital a chuan akal the angem ti in ava zota lom thu soi kher chu ngai ti lo ma se aza awang zo kin emi chuan alo rem ti ve Bakers lampo an mang ang chanta Smith Company lam bel mai chu an tum le ta a pu ber chuan atupa in lek chung ko fanu a nei du lo ani chuan ama chan him tu emi tel chu nei sela adu a me che fel tak ani a ring ani ama hmu tum tu te kein le baker se chung kwa chu a hmu pe ri lova thilpek sang sang mangin pusmita chu hmu an tum viau po chuan lu phal sak an ni tlat lo nusui te no pa po chu shil hai tak chuan an oma chuti lai mek chuan I halali emi te ro chuan olsam takin chulai hmun chu an lut le mai bok si pusmita chuan emi chu alo be tha hle a lom thu te sohin ka tupa hian adwani chiang mai ti in aril ru chuan angai to a bial pai neiem ti in a so thut ai nei love alo ti chuan ani hi iduem ka tupa ni hi asangin a mel tha a fingte mai ania hausa hle bok alo ti somzat an lai dun ang reng hle ngai zong lampo kalangai to lem lova ti in emi chuan alo changa apu chuan atupa chu a hre chiang hle ani kha idu ani mo ke point tha ka ti a thinlung I hne the ani phot chuan lek chung ko fanu kha chu I nei lo mai don ya ti in alo shil ve ta nge lom thu soina na poisa pek an tumi ro chuan emi chuan alo lak sak du lova thil ei puya ero chuan anin som thu thei sham anin enda na chuan anin du ton ru ve deuh ni in alang chuti lai Mr. John chuan alo khola yal nen khan nin kar a that mel hle mai in nei adu ani chuan lungai du su o dowry chu keima ni in kan lo tum sak ve kang che inu le pa te an ri thei bok si nen an tum sak thei do si lo cha te an va ti vel an du po chu ron soi ngalin lek chung kwa te hne na an contract ti top lo turin yala chuan angen sak thei an be se lo ni emi chuan khol chu off sak ngal maka National Piano Competition a chuan beli chuan pahnih na din hun a hau hlau mai P Brown ni chuan an piano brand tan spokesperson na tan alo soma million nga lai mai pek alo tiam hlau mai an valom ti reng em kum khata tan contract an sign zui ta a ma se chu an contract chung zong chuan midang tan fakna asiam theilawanga a chelam zongin publica alar tur ani lo bokang chutiang thilati ani vai chuan a le som an choi jok don ani poisa po chuan lo thun sak ngal vek boka an fanu laka chuan an lom hle alum nan givin le a chan ti ho nen thil an ei ho don nge a VIP room te chu bukan tuma pakhat chia alo oma wangin mi in an lo book to box si nen luxury suite book chu an tum ta soka million thum lai mai deposit alo ngai givin a chuan a ui hle ama se poisa nei lo anga hanlan chwa she box si a hnial ngam ta lo emi chuwa hmu in beli lotlin na lom tur an ni thu le aduni phot chuan an zinga telve tur te chuan ava som elvel chutiang thil ka soi pe lo VIP suta zanja kan ei don thowe alo ti sam dai si chu thu chu beli ne na chuan ava shil ve le a chuti lai tak mai chuan shona te beli bial pahrui tun thleng po a ala ko pruk le a thian te chu an lo lut ve nol buaina chu a in tran chhauta gevinan alo thik ru ve deuh to tho boxi chuta nula chelo deuh te chu ko lutin gevina chu a fiam kwal tir vel boka lung oilo deuh chuan restroom lam chu a pan san beli thian te la chuan beli lo nun polo thin zia te
pasal a nei van nei tur zia te le nu le pa hausa deuh alo nei chu a van nei zia te an sawi chu a hre zuia a thin rim na chu emi te a hmu fu ta ka chuan lan tir ta dei in I sugar de dia em ni mipa engzat ni alo kop to ti hi hriala chuan I du mi alawang ti in ava tong khum ringota yala chuan alo hnek pop emi po do ta po hming chiat ani awang chuan alom bi khau lo security guard te chu yala chuan kovin an vai chuan a hruai chhuah tira an sui sa zui shep mai Bialila chuan Shawn nen chuan an inkara engma a awm lo thu chu suin a tang ve tanga Dukchar chura an fapa alo huwa wang le sum tam tak a man bok si wang chuan pigri ni chu a fapalaka chuan alom lo hle a alo hau shep Nusui chu va khol zuin a fanu wang mai maya an fapa in sum a hmang chu alom lo thu le million lital chu pelet ve tur chuan avadil an pilo ani chuan an in chen ngal tur thu in avaw zui bok mawatan chuan chu tiang hmeichhia chu an du vak lo ti alang chiang hle Beli po chu ava in soi khongai thlak thiamin emi wang veka buaina a thlen thu chu ava hrilh le a anu le pa te po chuan lo sakher mai vakholin alak du lo wang chuan an lo text thul an hau shep remote chuta chuan emi chuan Berlin Loman alak pui piano music chu ama phua music nge kha ani ti a hre chuak ta a sulfa kha aruk sak lek chu lo ni in sema chuan Loman semna hmuna chuan emi chu a hruai ve ta a Loman chu pek atum lo hle Intinal deuhin chulai hmuna chuan Beli te chung kwa po chu an lo thleng phei ta nge ya emi nen chuan in hmu fu in anu le pa te an lo kal ti a hriat ve le Beli chuan emi in min beng ti in do ta soi kwal ta wata Nusui thin rim chuan emi chu ben alo tuma ani chuan a kut chu lo man sakin anam thlu chor mai Beli hian ka hlamin ruk sakin in elna khan alo the lut ani ati hnu phei chuan an thin rim zuala proof nei yem ni I thik wang ani kha ngai dam dil nga lang che an lo ti pang mai ama zo khian ngai dam min dil ro se ani lo chuan apoi zo kang ati ta ka chuan Beli chu a hlau thong ta hle ngai dam chu adil zui ta topa pahnih na ani awang chuan pahnih na ani pui music chu play tur chuan an lo soma piano chu dik tak chuan a play zui ve mai yala te po an zinga chuan an lo tel ve bok ma se Loman an sem don chuan emi chu alo chuak chata Beli chuan a hla aruk thu le a hla play chung chang chu engma a hriat chian a rin lo thu te a ron soya a hla phua don ti nen a in ang chia chia ti te chu a ron soi tel bok Beli ero chuan alo phana sa hle anin lai chin dan zung zung te chu soi chuakin a thik wanga pu chia ang te chuan alo soi dai maya ma se chu hla chu school book a chuan khung tum ni in publish alo la ni lo thunga ama ta nge ani ti chu chuan ati chiang hle Piano Association te po chu an lungoi talawa inti siak na chuan Beli chu tiltir an phal to lo tur thu te sohin an shem zui ta Chingchi me win Beli chuan emi hne na chuan ngai damadila ma se ani chuan alo ngai dam du haulo akal san zui mak mai anu le pa te chuan Beli chu an lo ngai sak wata Nugrini ero chuan a fapa in a thu lova chulai hmuna alo kal ru ka wang chuan thin rim hle in awa hau shepa chuta nu pakhat chuan Amy chu lek chung ko fanu bo ani thu le a talen thazia te chu alo soi chiam maya lek chung ko fanu alo chen thot mai kha Kevin a po chu a in chhir ru ngal vong mai anu po chuan Amy nei let le dan tur chu ngai to a chi chuak vat tur chuan alo tur ta sek boka adu du nei thei to bok si a ke ang te chu min du to lawang ati po in a hma po khan adu chia lom alanga event ru ve ring thawang che ti in malak dan tur te chu alo shil ngal char Miss Brownie khan nusui chu alo khol ve ngal chata Beli chung changa chuan an contract ang khan ming chiat na ani ta ka wangin penalty million som nga ni som chunga petur chuan alo phut ta engma po an soi ve hma in off ngal mak box si
chutakara Amy lo yar chuan lo be vele in belin Amy kut chhuak alo ru ka wangin compensate million som lai mai ni thum chunga petur chuan alo phut ve bawk thin rimin mang ang viau ma se beli chu athiam lo zawk ani miau bawk si awang chuan engmah tih thei an nei lova Amy thiam thil an lo hre lo lutuk te kha an ui le hnu Poisa chawi ai chuan belai chuan pa ngai takin ngai dam vadil mai se apa chuan adu a anu ero chuan alo thanat pui deuh Lex le Smith Group te chuan thu chua siamin Bakers Group tho puya piang te chu an hmel ma an ni tur thu le Black Lisa an da thu an la hre zui le boka chiat na hlir chuan zui ani bere Pusmita po damdawi in atanga a chua ve thei dawn ta ka chuan a phur hle Amy chu kholin a chua huna choi puya chuan a som ngal zaya chu po ialan a phut wang ani in puya chuan an in hruai hawta a zanria tui takte an kil ho iala po chuan Amy chu food allergic a nei ho alo hra sak thlap thlapa ar thla a du hle ti te nen an school kal ho lai khan a soi thawm alo hre to ani ala thei ngil mia lo alo ni piano te chu an tum duna iala chuan hun rei taka tanga Amy chu alo du reng to thu le atana hla a phwa sak te po chu moizit mai chuan a tum sak ta veng venga chuti lai hin pajona chuan alo khola belai ayo in ngai dam alo dil sak ibula kalo hruaianga ngai dam kalo dil tirang chi o thubai chu siam sak lo sham ro alo ti atul lowang alo ti maka ipi po in company atla chhia ti a hria chuan siawma ti dawn em a sin a hrisel na po in atwar pha thei ania alo ti let le zai zaya ma se Amy chuan ka buai ri a ti in call chu a off dai yala chuan a hruai ho a an ti zel na chuan tundin hmuna chuan in lei chin na thar siam ala du ri lo thu Amy chuan a soya baka nupui hwal alo nei to ti chungchang te po kha alo hre thoi ve tho alo ni kha chu kan no pan lai thil dei to nia keipon ka hmule to ngai lo shim shim baka ka pu po in ti to parem ti to ni alo ti an soi thui zel ma in Amy chuan a chuk san ta a lek chhungkwa te ne na anin hwal na thu tiam ti cha vat vat chu yala chuan adu ta Amy tan chuan piano thaber chi le sak tumin anu le pa te chuan an lo soi dun meka belai chung changa po an lo hmu sit na le ti du da thin na awangot po in shem na pek ve hlak chu au te ho po chuan an du pui vek boka million som lek chu tlemin an hritlat ruam man na thadeu mai an siam ho ta ngi Amy an khol tlang thei tak si lova chuan belai chuan ka thiam lo vek ani lo ho lo top zokila in tan po a tha zok tur ti te chuan ngai dam a lo dil zai zaya anu chuan lo khongai le in kan fanui nia lom iza om na hi chu kan hum him sak nge nge tur chi ani in thiam lo du reng reng su a lo ti zel mai pajo na po chu ariru a boy map map hle ipi hne na puina kan dil le photanga kan hlotlin lo chuan kan property le share tlem azong te hi kan shal top mai don nia midangin an hriat tam hma nge ya kan chin fel watangai ani alo ti pi ber mutur chuan an vakal le ta a Amy laka an che dana chuan poi an ti thu te an va soi phota a hne na bela I thu buai a siam sak lo na ngen sak tur te chuan an va thlem company thlengina atwar thei thu te chu soin property te chu she dewa an shal mai angai tur thu te po an soi tel boka pi ber chuan pui alo tum tlat lo mai miswal chu shem mai turan ni chuan an siam tha ve ma na ati tur dik tak Amy chuan ati ni chu alo ti mak si itunu dik tak zok ani hi thil a thi swal pal ve ni maya a in thiam lo ve na kalaya an ti po in fanu in shemna a to lo nan chawa in chhirder velin ni kha in nun dan hi a lem e mai hora u alo ti zel si ti ngai na dang she to hek lo le company a an share then khat te chu shala loan la ka thil pek tha tak tak kengin yala chuan lek chung ko in lam chwa pana a thil tum ber chu an fanu lo ho chu hmuwa tha taka ti puya
an in hual na chu tih tawp a duh thu hrilh ani mahse an han ko chhuah takah chuan Amy kha a lo ni reng mai si a rilru chu chawp leh chil chuan a thlak chiang hle I lo hawt tih ka hriatin ka lo tlaw vat chian ni hi ka pu in ka nupui hual anga hmuh leh che a duh ania I rem ti em tiin a lo sawm ta dai anu pawh chuan an naupang lai atanga in hual tawh an nih thu te chu a lo hrilh ve mawlmawlh bawk a Amy pawh chuan an sawmna chu a hnial duh ta bik lo a pu tlaw tur chuan iala chu a zui haw ve ngal a a nupuin a hnu chiah ṭhi mawi deuh mai pu ber chuan Amy chu a lo pe a amah puitu chu an mo nu hual a lo ni reng ani tih te a hriat takah chuan a lawm hle bawk belai pawhin Gavina chu va hmu in a hming chhiatna chung changah an chhungkua chu tih buai a duh lo awangin an in hual na chu tih tawp a pawi tih loh thu a va hrilh a that chu I kal thei ang a lo ti mai si a bela chuan a ke chu tin a der palin in chhungah chuan a in kai luh tir a Gavinan phone a hman hlanin a in tura chuan damdawi a lo pawlh sak hman Gavina chuan inin a rui ta deuh tlat mai belai chu Amy ang te chuan hmu in a lo che sual pui ta ngeya a lo har chian chuan belai zawk chu a lo ni reng mai si poi ti viau mahse a thil ti suala chuan mawh phurhna lak chu a duh ve tlat thunga anu le pa te bula pawh an in hual na chu kal tlang pui tura ngen chu a tiam ta ni Bakery pawh a din hmun tlem a lo kang ve hret hretin Amy chuan a va kan fowa a tuk maia chuan inzai a tum tawh thu a lo hrilh nghe nghe a lo ti luam a a hlim ve hle niin a lang fiam thu te lo thaw in a lo nui ve ker ker mai a pasal hual iala chungchang te chu lo zawtin a inzai zawh lamah a hmu vat a duh tur thu te a lo hrilh bawk an rua hmanna angin Baker share 25% lai mai chu Hugo chuan a lo lei sak ta a an mani erawh chuan an hre hauh lo thum an ram leia thlakhat chhunga in an sak tan ngei ngei a ngai a kunga chhung chu zawrh emaw banka dah kham thei ani lo thu Baker chhungkua te chuan an hre ta tlat mai in sakna tur sum an nei tawh si lova ram an lei kha a pung hlepa a tam zawka hral an tum wang a lo ni a mahse chu pawh chu kumnga chhunga hral thei ani tak si lova le thlatin bank lama an loan puk a pung tam tak nena rul an ngai bawk si awang chuan an mang ang hle chung thil vel chu green chhungkua te chuan an lo hriat chuan Gavina nena an in hual na chu tih tawp an tum mai ang te an hlau bawk si chu wang chuan tuma hriat tir lo phawt mai chu tha in an hre ta ni chuti lai kara pi ber chuan a ro zong zong ti chu Amy kuta chuan a dah a fek ani tih chu an hre zui le ngal bawk a damdawi ina chuan vakal chilin an va chhuah chhal ta a tunu dik tak zawk tan pawh a engmah dah si lova Amy tan chawa a dah chu rilru chhiat thlak an tih thu te sawin an thin rim hle tih chu a lang thei a company buaina le tuna an ram le chungchang thleng pawh chuan an va hrilh fai vek mai mahse an hmangai lo thin zia te a hriat chian em awangin pi ber chuan a rilru chu thlak a lo tum lo bur amah pawh chuan a dam lo pha ta hial mai nusui chu a lung awi thei tlat lo vakal nun le ngatin min pui dawn nge dawn lo tiin a va zawt tha le a thu sawi a lo thlak duh tak si lova chuan pi chu a beng hrep mai puitu au a tum phei chuan a ka le a hnar te chu lo hup sak thlatin phone lak a tum pawh chuan a phal lova a pai sak dai ni ro zong zong te kha kan hminga i dah vek lo chuan ila hre khawpang tiin a beng hrep mai a mahse pi ber chu a lo thi fel der tawh a hlau thawng le si a rangzet chuan a tlan che zui dai pi ber chan chin chu hria in damdawi in lama Amy chu a tlan phei vata mahse a hmu chhun chu pi ruang dai chauh chu ani ta chuti maia a boral thut mai chu maka ti in a awi thei lo anin hmu hun ber tum pawh khan ala tha rek bawk si iala pawhin chan chin nei venin chulai hmun chu a lo thleng ve der tawh a kapi iala pawh ila hmuh hman lo kha lo tho le rawh I bula khan lo ve rengela a tha tur tiin a lo tra khum chiam a in thiam lo zawk hle
Chuta Baker chhungkua ten an lo tluan ani tih thu chu a hre zui ta bawk a. Eng thil emaw tak chu a thleng ngei ni chu a ring ta hle. CCTV footage te an han en chianga. A rin ang chia chuan thil tha lo tak mai chu nusui chuan a lo ti ta chia mai le. Hubalak ngei chu a tum ta ni. Bieber thina po chu la shelovin belai le gevin ati chuan official takin in hual na hun ser an lo mang ham maya kalkhom po chu an thanem hle ma sela chuti lai tak mai chuan big screen a chuan show na le belai te cheswal live video chu alo in play te thut mai ofat ro u gevin ka soifia thean ya ti in belai chu alo phi cheng to a ma se gevin a ngai dan ani to bik lo alo beng her sok nugri ni la chu alo lung oi lo sa bok si nen atok to e anin hwal na hi ti to hwal tur ani hetiang mi hi mawatan po kan du lo shim alo ti ta bur mai keima kan ni lo ania min pu ping chat an tum mai ani hi ka mel polan lo top khi siam chopani ti in bela chu alo in soi thiam ve tlata ma se a ngonga khwawanga tang chuan an lo hri chiang ro pui si nugri ni thin rim chuan alo beng thlu pa nusui chuan a fanu chu lo chan ve bokin anin swa lo chau to chuti lai mek chuan nusuin a pasalanu thi chhawng a le treng to chu kut a thlak lai video kha an lo play chhun zom le ta box si nen an buai ta lui mai chu kher chu a pasal jo na po chuan a voi khat mu na ni in a hriat lovin anu pui chuan anu chu alo va hmulia alo va khoi shep mai ani ti te chu a hrewe cha ni nusui la chuan in soi thiam phet chu alo la tum ve tala chulai hmuna chuan emi po chu lo thleng ve in heng zong phe na hian yom hi karing reng ani pajona chuan alo ti ngal kapi hi aboral to a vuina hun ser po kan pang fel vek to ti in alo shilta eng moi soi ipi te chu damdoi ina awm reng ani lom ni he in hwal na zwai hian vatlo po kan tumasin enga nge ilo in rol ve le pajona chuan alo ti bu ya athi to ka ti chu a that tu po inupui hi ani emi chuan alo ti le nusui po chu lau thong takin alo in soifia zunga do tin min pu ani hi alo ti chang ma se an nu pa ba ka belai thleng chuan bodyguard te chuan an lo chel bet ngal chata an tlan chiat lo na nan ti ani lek chung kwa te po in an lo zui ve ngal boka kan fanu emi I in lo ti du da chin sia te kan mit le beng hian a hmu in a hria sin ma se lo en ko sei lian tu in ni awang chawin kan ngoi mai zo ka ni tu na chuan in nu ngei po chu in ti lum ta ni hi in thil ti swal man hi in hmu nge ngai to ani in nu ber khan a ro zong emi tan hian a hnu chia chu po chu kan fanu hian a chang ngei pokang an lo ti ve ta pia loma chu ve le nu sui chuan ka thiam lo ve kani tha ka tum po ni lo ma se a ro te kha kan tan a da lo wang khan ka thinarima a share te shala min pui tur khan ka ngen mai chawani emi min ngai dam ro alo ti ta chung mai chuti lain emi ero chuan police govin nusuin api athat ti le evidence an nei thu te asoya man tur chuan a shil alung lam that lo wang ani kha engtin ma ka ti lo lawyer thadeu kan ruayanga thiam kan chang tho wang ti in nusui chu alo la chang ve chang a pasal le belai te po chuan ti vak ngai na han she to lo an in la chu kal sak mak an ni to a chia hlo ten thlallo an pek kim lo an lo la dil sui bok nen a pajo na la chu ba an pek thelo wangin an man tel ve dai bok si poisa reng an nei to lo a thi le ban bun vel te chu an barul na tan chuan bela chuan a mang ta ringota an company la chu emi chuan lo chu pui ve ta chatin api khan 30% share apek ba ka an share zor alo le sak te nen khan bakers group a share nei tamber ani to tlat chung thil thleng zong te chu hemi in aruka alo ra man sa ve kani ti shema se belai chuan soisial theina emo malak dan tur engma a she chuang lo jela emi chuan nusui chu vato in
a hmaiah chuan a pi a ben sak ang chiah khan ava ben sak ve pop popa a beng te pawh chu a pi a ti ang chiah khan a piai sak ve bawk dik tak chuan pajaw na chu pi ber fa dik tak alo ni reng reng lova a falak zawk alo ni chu emi bulah khan alo hrilh tawh a mahse an nih hnenah erawh chuan a sawi lo a fa dik tak ani lo tih kha hrekher lo se a du ani chu thu chuan nusui chu a chawng hle a ngaidam te alo dil chung mai i fanu chu bela lawm ke ni lovin tin emi chuan alo chhang hmang bawk si lungai takin belai pawh chuan anu chu alo tlawh ve a emi chu tibuai tawh mi alo tur le a pi ro te pawh chu pui lo tur chuan anu chuan alo hrilh tawp tawh a pi chu an thisen zawm pui alo nih bawk si lo awangin engtikawng mai in thiam an chang thei dawn lo ani tunah chuan lawyer rawihna tur chhung pawh an nei tawh lova mi nuizat na a dawn na sat em awang le leiba tam tak an nei bawk si awangin bela rilru ha lutuk pawh chu mia ang mai chuan a awm ta a mahse van nei thlak takin ama lo enkawl tawh thin tu anu hmasa khan khawngah in a inah chuan a hruai haw le a rethei takin a hun chu a hmang zui ta ani a tawpah chuan pi ber thlanah iala chu emi pawh chuan a hruai ve thei ta a iala chuan emi chu tha taka alo enkawl sak tur thu in a tiam nghe nghe ole ka ti zawng kha tun tum drama chu lo ni le ta a drama thar hmuhnawm tak nen kan lo kir le vat dawn nia